Chibai leh vek ule Pulal uapa Khawzawl kawmlawm tha tak mai kan nei leh ta e. A ngaihnawm leh hle mai a, khawngaih a like te, share te, comment te min lo hmehsak leh hram hram tur leh min la subscribe lo te pawn khawngaih a min lo subscribe zel turin inkhawihna ka rawn dil leh a ni e. Aw Pu Uap chibai le. Chibai. E inkawm lo hun tha tak mai min pe thin a, ka lawm hle mai. Tuna kan han hriat leh chak chu maw? Aw. E ram chhuak nasa i ni a, sa hi eng ang ang te nge i kah tawh tih te kha min hrilh thei ang em le? Hriat te pawh kan chak alawm. Aw. Thei ang chu a engmah vak hi ka kap lo a. Mite hian an lo kap tam thei em a, kum li kum nga mawle ka zahnih zathum an lo kap hman a. Aw. Chuvangin kawm tham hi ka awm ve lo a. E, hetiang tak hi lam kawm chak awm chu min sawi dan hmang atang hian maw? Aw. Chung ho te chu enge min han hrilh dawn mi le? Aw, ka savawm kah hi maw? Aw. In tan mai teh ang. Aw, aw. Kha kan sawi hmasak a, ka ban tei min bei ka tih kha. Umm. Khami kha ka um zui kha ka kap lo a, lungpui lian mual ka thlen hnuah khua thim avang ka hung a. Khatia ka haw kha A hnu kar lehah khanin Lungpui lian leh hmun mual chu inri a nia maw? Aw. A ram hming a hrang a, kawrin a dai dan a. Chutiang angah khanin hetah hmun mualah khanin thil hi a mak khawp mai a. Aw. Kan vaihlo hmun ral lawkah khanin sarual ka bei a. Umm. A in vang chen lek lek ah hian ka mit khan sanghal pang kha reng reng lo mai a. A va mak ve engti zia nge? An tlan chiah hianin sanghal a nih kha ka hre thin a ni. Chuanin vawi thum kha ka ti darh a, khatia vawi thum kan ti darh kha umm heti chuan Helai an tla ngam dawn tawh lo. Khi lam ram changah ka lo han tawn khalh teng ka tia ka tlan chho ta. Chuan ka han thleng kha lo vam leh kur kur mai a, an lo tla an lo tla leh hman reng mai a. Kha kha kan veh phei kha savawm a savawm a ni reng mai a ka tia. Aw. Khan kan veh phei a, a dung zui deuh mai hian han han kah kha ka tum a. Er dawn khan ka hria a. Khatia an her tur kha ka lo tin khalh a. Umm. Baching hung chak ka a lu a rawn lan chiah khan kan nghet a, a tawm hlawl mai a. E khai. Chuanin ka pa hianin savawmah hian fimkhur loh mi tiang mi sawi thaih mi sawi thaih mai a. Min intawk buai zing lutuk tawh a ti avangin Khanin ka awm hmun atang khan kan nawn leh ngawt a. Chuanin a thawk dan a te ka ngaih a tha. A hmun a va chian ta lo khanin ka haw sam a tha mah chuan. Aw. Chuanin tlai ni tlak dawn sur sur a kap ka nia. Zingah khanin thiante kan lo neihpui hnai vai ho kha kan pun a, chutah chuanin chaw ei khamah kan han kal a, chuanin kan thawk hlawk hlawk a, a mit kha a lian tha khawp mai a. Aw. Gram 750 chiah chiah a nia. E khai. Kha kha ka kah len a nia a mitah chuan. A mi ka kah chhiat ber chu Sawman an zut an zut a, zungte hmawr piat hi chuan a puar ve thei a. A ka u kan ak haw kan ak ve reng reng ang e a tia a kekawr mawng i te khanin a ak a. Ka ngaihtuah chuan Inpah kha chu a mi te lian tha a, in te pawh hi kan sak theih ve phah a. E savawm bik i hralh la chuan maw? Aw. E va ropui ve. Khang lai te chuan singkhat, singkhat han tih te kha chu a lian ve e lo khawp mai. Tunlai hunah chuan nuaih hi chu ni ve ang chu mawle. Aw kum sang ka zakua engzah vel nge chu chu? Engzah nge lo mi sawmriat kum em maw ni le? Eee chu a singkhat te chu a hlu dawn em em aw. Aw singkhat leh zathum. Chu chu khami kha a mak khawp a, a beka va kap kha ka ni a. A lu an han khel a, a thuak an han tih khan SCG mu thum kha an phawrh a ni. A thuak ah chuan maw? Aw. Khami kha Tlai ni tlak suar suar tawh a kap kha ka ni a, a tuk a kan han kal leh kha chuan ramriak te kan nia, sana te kan lo nei hlei lo. Dar kaw bawr ah chuan kan then chho ang a, khatah khan a la thaw dup dup mai a. A va mawk ve. Chhung lawm an an vaw char char a, thingtuai an sat a. Aa. Ka salu te pawh, salu pawh ka nei tawh hlei nem, savawm lu hi i bu tha lutuk ang e ka ti a. Chuanin an duh tawk ta khanin an hnuk rem ula a thi mai ang ka ti a. Thaw dup dup si kha a kut hma lam tin an hleh zawh te kha chuan engmah la ti lo. A ke hnung lam tirna han hlep hi a tawm leh zuk thin a. An tawm zuk khanin an ding leh hak thin a. Chu chu ka kah a nia, thil dang leh deuh hlek kan sawi teng. Tuichang hnarah phai kan siam a, tuikawr ka siam phei kha rul hi a rawn tleng a, a rul sakhi kan tih ang hi a niang, rul sakhi chiah pawh an ni lo. Kha kha kan sat Kei pek lah khan kan sat chhum ringawt mai a, zung chal tiat vel bar hi a ni. Kha kha pahnih an lo nia, an lo in pawl kha a lo nia, an inherh tlat sia. Kan hmuh khanin rul tleng ta chu Pakhat a ngai kha kan sah chhum khanin pahnih khan lo ni ta. A ka rilru hi a nuam thei reng reng lo mah. Tunlai pawh hian ka rilru hian a hre deuh fo mai a. A ka ka thil tawn mak a nia maw? A sa lam ringawt sawi loin a i kar thlak teh duang aw. Chuanin in kan sak zawhah chuanin hemi kan tuna kan awmnaah hian kan sa kha a nia. Chu chu zan khat ka leng haw kha kawngka kan khar a kan kalh tur Saket ball kan ti chho tur kha rawn in hawng hawk mai a ni. Chuanin kan pawt leh kha ri bur mai a, a in hawng leh hawk mai a. Khanin kan pawt leh a, a ri leh bur mai a. Chutah chuan ka khing hming ka pawt ta. Lawmi, chem kha mi rawn pe teh ka ti a. Chem lo kha chuan ka chhuak ngam tawh lo a ni. Chuan chempui mi rawn pek ah khan kan chhuak a, tlan thawm pawh ka hre si lo. Engmah kha ka va hmu bawk si lo a. Khanin ka rilru te pawh nuam lo a, ka pa te hnena kan han sawi kha a, thil dang eng nge mawn dawn? Chutiang ang ringawt te an tia, kar hnih lai se kan makpa te nen kan inah chuan kan riak, min riahpui ta. Kha thil kha thil mak deuh mai a nia, a hma deuh lawk te kha chuan mi hian mihring sang deuh mai kan hmu te khan ti thin a, kei hi chu awih vak lem lo kha ka nia kha ang te chu. Mahse kha ta tang kha chuan kha thil kha a awm tak tak a niang a pawh kan ti ve deuh a. Aw aw. Chu chu maw? Aw. A hmu a hmu ho chu mi pakhat mai ni loin mi hrang hrangin an hmu em? Aw, sikul tlang lamah te khianin sang deuh mai, mihring sang deuh mai ka hmu, lian deuh mai te khan ti thin a, chu chu ka awih mang lo thin kha, ka tawn a khan i ta mai a awm mang e aw te pawh ka ti a. Umm. A chak ve hle a ni maw? A chak a niang. Khin khat a kan pawt a, a saket ball han kalh kan tum kha khat a hawng leh hawk mai thin a, an pawh leh khanin a inkhar leh ri bur a, hawng leh hawk a, kha khan tum thum kan bei a. Chutah chuanin kan nu kha lawm in chempui mi rawn pe teh ka ti a, chem mi rawn pek a kan chhuah kha chuan Engmah ka va hmu ta lo. Thawm ka hre bawk si lo a. Umm umm. Chumi in ina i kawngkai kal thei loh hnu velah chuan maw? Aw. I milian pui chu la hmu tho em? A hmu tawh, a hmu sawi ka hre tawh lo. Umm. Chu nge chu ni ngei ang a tawh? Chu ni ta mai ang a te ka piah khang an sawi kha a tak a ni ang a te ka ti rilru ve mai mai a. Umm umm. He tiang hi chu awm ve chawk alawm. Kha kha a thil hi dawi deuh hi chuanin thil hi kan hmu sual duh khawp a. Umm. Chu loah chuanin ka sakah kan chhunzawm reng e. Aw aw. Mualkualah ka kal a, hnal rual kan hmu a kan kap a sum li tling mang lo hi. Ka a ka kap phur haw kha. Kalkawngah khanin Sakhi kha ka hmu leh ta tlan chho zauh zauh a, ka ngan tlan chho zak zak a kha an kap leh a kap thu ta leh ta reuh sia. Anin ka sangha lah kha ka dah a, a sakhi zauh kha chu ka hawn ta. Anin sanghal kha chu an va ra hran leh mai a. I van nei hle mai a, vawikhat ram chhuah chu sa pahnih te kap a ni maw? Aw. He i van nei e. Chutiang ang te chu a awm chen awm nual mai. Umm. Chuan sa hi sazuk hi i kap tawh em? Kap miah lo. Va mak teh tlat ve. Kan bei nasa. Sazuk hi eng atiang a nih ka kap thei lo reng reng a, ka pa pawh hian a kap miah lo mai a. Ka rilru hi chuan a awt ve khawp mai a, min zuk chal te an kap a, kan han chan a, a lu kan han zawn hawng a, kan han ti ti ka rilru hi chuan a awt. Thiante pawh hian mi kah tir ve an tum a, hual chhungah i duhna lai takah khian lo han tang rawh te pawh hi min ti min duhsak lutuk. Mahse, kah theih hianin ka hmu lo reng reng mai a. Kah theih loh zawng hi a awm a nia nge te ka ti rilru mai mai a. A ni ve aniang, kut kal lohna lampang hi maw? Aw. Sathar hi chu pakhat ka kap a, sathar a ni tih pawh ka hre hlei lo a. He saza hi va mak reuh i hmuar ang ir ir a. I ki lah chu teh viau reuh sia, zum viau sia te ka ti rilru mai mai a. Sathar a nih kha ka hre lo a. E, ni chin emaw? Aw. Ngal rual ka bei a, ka hmu thei lo rek rek. Hnai deuh deuh an awm i tih kha eng nge chhan ni ang le eng? Kha kha ka savawm kah kha tul khawp a niang chu ka ti mai. E. A mi beihna kha, mi hamna te kha a lo dam deuh tawh maw? A bel kang a khir te kha a khawh theih tawh deuh a. Hetiang kha nia. A ka rilru tak pawn a inring inring chuan han inbei ang ang aw hi ka ti thin a. A mi inring lo mi rawn bawh ringawt mai a kha. Ka thin kha ur ve khawp a. Chumi-ah khan ka ngai a. Ka hlauh vang a nia nga sum ruk a tling ngang a ka tia. Mahse, ka kah thluk a kha, a hnu kar a ka kah a kha. A kar hnihna a nih chu ka kah. Kha kha a mi a mi thamna te kha a bel kang i ti mai ang a khir kha a khawh theih tawh a. Kha mi kha ka kah tul khawp a niang hnal rawn pang heta reng reng lo kha chu. Tui chang ka khuazawl atang chuan Melriat vel chu ni ngei ang chu. Chung ata chuan zuk riak mai mai hi ka nia. Ramhuai thawm nia ka hriat kan sawi ange. Tuichangah chakai mai chher chhitin ka kal a, ka riak a chutah chuan Thing hi an kip ri rum rum zel mai a. A ri uar uar reng mai a nia. A khat ka pa te ho ina a ramhuai in lo a vat an tih ang te kha ka hriat ve tawh avang khan an sawi ka hriat avang khanin khang te kha Ramhuai lo vat an tih chu nih dawn chu ka ti mai a. Mahse zing lamah hian engmah hnuhma kha awm si lo a. A tiang ri te kha chu ka hria a. Ramhuai lam hi chu ka hlau lutuk hlei lo. Awm tak tak pawh ka rin mang loh chu chu tui chang ral a ka rim a chak ai mai chher chhit na ka tawn chu a nia. An kap khatia an ri uar uar mai thing han auh ri a tut tut ri rum rum mai te pawh kha ka hre vek sia. Zing lamah khanin Engmah thawm han ka hriatna lamah khanin engmah kha awm der mai si lo a. A ni maw? Hei Chavawm sanghal nghal chang tih vel i kah dawn vel hian maw? Zan lamah hianin hei mumang lampang angah te sahrang chin meuh han kah dawn chuanin hriat lawkna ang chi ang chi te hi nei ve thin em? A nei han tir a ni mai ang chu. Lo mu mang a, mang tha kan mang kan han tih hi chuanin nula te nen pawh hianin kan lo inhmu a. Nula te kan hmuh hi chuan ka rilru hi chuan ram va a chak khawp mai. Chu chu chung nula chu maw i hmelhriat te ni thin em engtin nge i hmuh thin le? A hmelhriat hmuh pawh ka nei a, hmelhriat loh hmuh pawh ka nei. A mumang mai mai a nia. Aw. Mi na la si zawl han tih ang a, khatiang ang chi kha a ni lo. Kan inhmuhna nula te kan hmuhna, kan hmelhriat te pawh kan hmuhna a ramah kha chuan hlawhtlin a awl khawp mai. Chutiangah chuanin ka hlawhtling deuh zel a. Aw aw. I in. Tuna kan inhmuhna ang hnah hian a mual kualah nula te nen khan in lo inhmu ila, hna te pawh lo thawk tlang ta ila, khatiang ang mumanga kan awmna kha chuan han kal hianin hlawhtlin chu ka nei. E, chutiang chu i mang tha an ti ang chi kha ni maw? Umm, hei a tawn mang tha kan tih ang kha a ni. Aw, i hmel hriat loh ang chi i hmuh ho chuan hmel tha ngai em? Hmel that leh that loh vak pawh an lo, mi pangngai ang hi ni ka hmuh ni. E, e. A hetiang lam han sawi hi a nuam lo khawp mai a, mi na la si zawl an han tih ang te chu hmel tha tak hian in an sawi zel a. Umm. E, ka pu chu i sawi tha duh lo a. Kan thiam te, kan lawmnu te han hmuh te hi chuanin ngaihchia tha deuh han ram vah dawn chuan. Aw aw. I sawi tha duh lo a, zep then hi nei deuh tlatin ka hre mai a. A, zep then nei lo ve. A, tam tak han hmuh hi chuanin hmel hriat loh hmel tha deuh deuh ang khan hmu thin ta maw? Aw. Khatiang pawh khan malsawmna kha sakah lamah khan an dawng ta nang phei chu chu i hmel hriat ang chi i hmuh pawn malsawmna i hmu tho mai a, i pasal tha dik tak Mi van nei tur ang chi hrim hrim kha chu i ni ve hrim hrim a ni. Ni e a, chung te chu van nei dawn chuanin mumang te pawh hi a dik ve tho a. Umm umm. Van duai dawn chuanin va kap ta mai la, a huat a tlak loh te awm a, chu ka sawi Thiamthuama tena min rawn fin ka ti a, sakei ka kah tum chuan khami kumah khanin vaimim kha savawmin a rawn ei a. Chumi zan tak pawh chuanin nula chu ka hmu a. Mahse. Nge tih tauh khum mah. Ka rilruah chuanin a lang reng mai a kha kha. Chuanin zingah ka fate nupa rawh tur kha vaimim ka zuk kek dawn a. Khanin kum hnih ka kek a, savawm khan vaimim a lo ei avang khan. Savawmin vaimim a ei a, hei rawh ula chaw ei vat ang ka chhui dawn e ka tia a ka ka chhui a mi tih tauh khum avang khan a a tluk a sa kah hnaih kha a nei lo hrim hrim a ka hai tho hi a ni ber mai a a pik sia Aw. Kang rawp, luang hmun kang rawp pah khanin englo te mim thei kan ti mai a, mim thei te hi chu vaimim an thar tawh chuanin mihring chen chen an lo ni tawh a. Khami ah khanin ka va hai tho hi ni ber mai a. A sa ho chu maw? Aw. E khai aw. A hnai lutuk a, ka kar vak khan a savawm bawhna kha ka awmna atang khan ka kar pha lo deuh hlek a. Khang te kha min tih tauh khum avang khanin a englai tih pawh ka hre lo, ke pawh kha ka hmanhmawh a ni. A hang kah khan kap ri tawp mai a, he sizimu khan pakhat man a thelh dawn der si lo a. Ang te kha ka kap hlum lo tlat mai a. Chuan ka sawi duh loh ka sawi ta anih chu. Umm umm e a lawm awm e. Mi a tih tauh khum si a, kha kha kan man ta lo. A ni tak chu aw. Han tih tauh khum lo che sela chuan i kah dawn chian nen lo. Aw. Min tih tauh khum a, a kah a kah chu ka kap hnai tak tak a, ka hawlh phui lo a ni ber mai a. Umm umm. Hetiang ah khanin zuk tu tlat lo a. A nih maw? Umm. A tih tauh khum che khanin ram chhuak lo turin a tih che nge? Engtin nge a tih che? Ti lo ve. Mi kha nula dang te chu heng zanah te zan mumangah te chuanin kan lo inpawm nawk nawk a, khatiang ang kha awm lovin a duh lo a, kha kha min tih tauh khum a, min kalsan a, chu chu ka kap thlu lo tlat. A thik thu chhe ve deuh nia tiraw? A niang. Thik ve te pawh nei ni maithei si nangmah maw? Aw. Ka hmuh ngai a pawn ni kher lo a. Mi te chuanin an hmuh a ngai a hi an hmu a ni mai a. He lam tum thil hi ka sawi duh lo a nia. A hrang hrangin i hmuh tihna ni maw nula i mumangah pawh? Aw. Ngawi teh, hmanlai pasal tha chu ni lang chuanin voh bik, khuanu voh bik an tih ang deuh khai ni dawn nih chu. Mi pawh ni ve mai thei chuan nia chutiang thil te chu mi hianin an sawi duh lo a ni mai a. Tichuan hian ka inphawrh ta a ni mai a. E, chuvang chuan in sa pawh i lo kah tam em em ni. Nia ka sa kah kan sawi hianin ka fate ho hian sawi tlem hi min tia. Kan indam hma hianin hmanlai deuh hmanlai te chuan sumhmun nei hi kan nia. Sumhmun bang Bang chhak leh bang thlang ar chhiar awm lohna lampang zawng zawng hi chu khat tlat khan ka chah tar ve a. E khai, tu chu i la nei em? A nei tawh na ang, tunah hianin Green House ah hei ah in han tih chuan tarna hi a awm ta lo a. Hei kan inhluiah Ka tu leh fa, ka fate leh kan makpa ten a min han riahpui ah chuanin min kha sak thar a ni ta sia. In hnuaiah khanin salu kha saki tha deuh ho kha chu sakhi ki tha te saza te sarvawm tih ang vel kha ang kha chu thingtawnah hian ka kheng bet a. Thingtawn pali laiah hian hnawh khan ka zep a, ka tar a, panga han tarna kha awm ta thin si lo a, tunlaiah phei chuan hei tunah pawh salu tar ka nei tawh miah lo. Ui awm ve. Rin house ang deuh hi kan siam a, chutah chuan sanghal leh Savawm saza ha khang kha chu engmaw ti zeh zeh hi chuan a la inzep mai thei. Aw aw. A ui awm hle mai tiraw? Aw, ka ui ve hnu asin. Kan tar chuai mai lan lalh dawn nen. Chuan maw? Aw. Tun tum atan chuan kan duh tawk phut dawn mi? Aw, duh tawk ila. Ni e, ni dangah kan la inkawm leh dawn nia aw. Ale. Hei, tawnhriat ngaihnawm tak tak mai te min chhawp chhuah sak a, ka lawm lutuk aw. Ale, kei pawh ka lawm e.